Kumsang ni som pasari July ni som pariatani a police lam chuan meiche pakhat Jessica ti mingpu hne na tang chuan call andonga Jessica chuan traptro chungin apasalin tha tumin silaya aka thule apasal chu ama le ama in ka ve ngal thu asoya police lam chu arang thei ang bera kal ngal turin angin molmola amang an mel hle police lam chuan thil thlen dan tlang pui record turin an hanzo belna a ma se Jessica chuan thisen tam tak bonuai a hmu awang chuan a chi ai thu le engma a soi thiam lo thu in a changa a trap deuh pur boka police lam chuan rang takin Jessica te in lam chuan pan ta nga la Jessica te in an vathlen chuan an room kongkhar bul chuata chuan Jessica pasal leri chu an va hmu nga la leri chu ala thilo ti an hria a arang thei ang berin damdo in lam chu an pan pui ngal vata anupui po chu abana silaya ka ani awangin an hruai telve ngal bok leri chuan thisen na hlohnem em awangin a chaw hle a doctor te chuan chan the ani po an rin lo thu an lo soya ma se thei top an chua tur thu ero an soi tel bok chuti lai chuan investigator lam te chuan Jessica te in lama chuan thil thlen dan chu an lo zir chiang char chara Jessica pasal leri chu lo har chuak se thu emo chuan hriat thei an ringa Jessica ro chuan atira police ne na report a pek bak kha chu engma a hriat lo thu asoya police lam chuan chu case chu chui chu ngei tumin thei top an chua chuti lai chuan leri chu aboral thu an hreta an case chui lai chu buai thak sot donin an hria a ma se thei top chuin an han chui ta zela leri te in chu an han bel chiang tranta a anupui Jessica Khan apasalina ka thule ama po a in ka thu kha a report kha ani si a ma se silai muka ruana pakhat chau an chartlat mai police lam chuan makan ti hle a Jessica chu chung thil omzia chu an zot le ta a ma se Jessica chuan apasalina ka hnuwa engma mu mala a hriat to lo thule aham hai buaya wangin engma angai tu le theilo thu chuan a changa police lam chuan hanzo thui deuh an tumpo chuan engma hriat mu mal anei lo ni in asoya ti ngai na takpo an hretalo detective pakhat Kevin a chuan chu case chu buai puin a chui ngor ta hle a leri te in chunga silai mu le silai kal dan zong zong te thil thleng dang dang chu chik tak chuan a hanzir ta zela thil ni theilo thil thleng si chu a hmu thiam ruaka maka ti hle engtin nge leri kha bok khup zong in om thei ti te ama le ama in kap si kha silai mutlang na lam chu an room kongkhar leria malam ani thu te chu a hre chuak thei ta a detective Kevin chuan mak ati hle a leri chu thil ti sual tu zok nilowin atuar tu zok ani chu arin tranta dewa ma se aril ruti buai tu pakhat a om ve tlat chu Jessica kha silaya ka ve tho ni si in silai mutlang na hnu ma mu ani ve si lo chu mak ati hle a detective chuan chulai hmuna thil thleng dang pakhat chu a hmu chuak le ta a chu thil chu leri chu ma ni in tha tum si enga tinge a taksa a in ka ti chu ani ma ni in tha tum ni sela chuan alua a in ka arin thu asoya chu case a boi pui lai chu khirdon hle in a hria a nasale zualina beizela thil pakhat ni thei om a chui chuak ta leri teina police an vathlen khan leri chu bok khup zong in alo oma akut dinglama silai alo kenga ataksa a inka na hnu hma le silai mutlangin a hmalam kongkhar awa fu thu te anupui chu ka ve thawani thu le silai mu pakhat chau an hmu thu chu an hreto ani kha chu tiang ani deu nuai awang chuan detective chuan leri nupui chu aring hlel hlea ma se fin fiana thatok tak ala hmu chuak thei tlat lo chuti lai chuan forensic lam chuan silai leria kena chuan Jessica kutzia an hmutel ve tatlat mai detective Kevin chu aphur hlea a case chui laia chuan mason na thar anei don ni in a hreta a ti chuan Jessica chu thu zo fia tur chuan a hruai ta a Jessica chuan ama an ring hlel ti chu a hrethiam nga la
makti mel tak chungin ama chu ka ani thu an hre ve reng chunga an ring hlel chu mak ati thu a soi molmola ma se detective chuan ngai ven mel po apulo detective chuan a hriat du chu han zot ve tanta a an pahnih a hliam tuar si engwanga silai mu pakhat chauh mu ani nge ti te chu silai chu atira a pasal hman anga report si in silaya chuan engwanga Jessica kutzia te chu mu ni ve si nge ti te in a han zot tanta a Jessica chu a hmel a zam hmel a lang tran deuh ti chu detective chuan a hmu theia ma se Jessica chuan a pasalin ka atumna lama anin nor buai thu le silai chu a khoi ve thu a soya a khoi ve na lai a han zo chuan Jessica chuan a hriat to lo thu in a chang ta thlat mai ma se detective chuan thu thar a hriat bel zel a in ngaya a phur tol tol mai Jessica thu soi chu detective chuan a oi lo hle a Jessica chu anin lama thla le in Jessica le a pasal in ka na in compound vel chu a en kwal le a ta chuan thisen far le leiphut deuh sar mai a hmu a chulaya thisen le leiphut deuh sara chuan thisen kai silai mu a hmu chuak le ta a chu silai mu le thisen kai chu forensic mithiam te en digatan a thon le ta a chutia a thon tak le silai a pasalina ken mu chu a in ang chia ti hriat chua ani le ta a silai mu wa chuan Jessica thisen chu an mule taboka fia tok hle an ngai ta a ti chuan detective chuan Jessica chu thu zo fia tur chuan a han hruai le ta a thu dikan hriat to thu soin thil ti sual tu zok chu a pasal niloin ama nge yani ti an fin fia vek to thu chuan thiam tak chuan a han dop tran ta a Jessica ro chuan a phana sa hle a ma se chutia detective in a zo tak zela chuan a tong te chu a in ok chho tran ta a Jessica chu a tal buai tran ta a Jessica chu a in puang ta a Jessica chuan pomlai nei reng chungin bial pa alo nei reng ti chu a soi ta a detective chuan mak ati hle Jessica soizom zel danin a bial pa chuan in nei adu to awangin a pasal then dan thaber nia hria in a pasal chu silai na kap ti soya silaya akani chuan detective ten silai mu an charna a chuan Jessica chuan a ban awaka hnuwa in chhunga lutin a pasal chu a ko vak vaka a pasal chuan silai puak ri a hriat awangin man mo taka anupui omna lam ron panin a hliam tuamna tur la tura a chuak tur chi chu a hnung lama tang a kap ti a soya chu a silai khoina te chu hrufain a pasal ken ang thei ber tur chuan a pasal chhuat ta tu to kuta chuan a fim khur thei ang bera a da thu a soi le bok a hnu ma zong zong ti fai le thup nia a in hriat hnuwa chau police lam a call thu a soi le boka chuti khopa meicherap thlak a hmu chu detective po chuan mak ati hle nge nge a ti chuan Jessica chu man ni in a case chu ngai tua ani a tual tha thu buai siam sak ni in kumsom ni pako chung tang tura chung thu rel ani ta ani Jessica nu le pa te chuan chu tiang thil an fanuina ti tamai chu hre om an ti in an zak le ti an soya leri nu le pa te chunga po ngai dam an dil hial nge nge ani leria nu sara chuan an fa pachunga chu tiang ti tu chu na taka hrem alo phut to a phut le be sayang em chuan analo mai theya ma se kumsom ni pako chung lai chu jail chunga Jessica chuan hun a mangdon ta tho tho ani he thu boya hian Jessica bial pa chu thiam lo na nei velawa puan ani a Jessica chuan a thil ti awanga a in chhir thu soifo ma se omzia a om tolowa Jessica chuan engril rupu in nge kha thil kha a pasal chunga ati ti te chu ama le ama a in zo fo thu te a thil ti awanga a in chhir thu te a soina sa hle ti ama hring tu nu in a soi chumi hnu kumsang ni som pariat khan Jessica chu damlo na neu neu na tlak buak awangin a bora zui bok